Tunah chuan Pathian thuchah kan Speaker hnen atangin i lo ngaithla ang hle. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathianin rem a tih chuan camping chhawng lina kan ziaktuten an sawi tawh ang khan thawhtan ni chawhma dar sawm atangin luh theih a ni leh dawn a. Kan rawn tui hnih duhna chhan chu camping hi chhawng engzat nge kan neih dawn tih hi sawi lawk theih a ni lo va. Chuvang chuan tam tak, rei tak kan nei kher tawh lo mai thei a ni. Chumi a nih avang chuan camping chhawng awm angah na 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 hi chuan Lalpa beiseitute leh Pathian a inchiah duhte kha thahnem rawn ngai turin Isua hmingin kan han insawm a, kan han inngen duh a. Thahnem ngai takin kan insawm a, tun tum atan chuan Lalpan he camping-a a khawih duhte, a inpuan duhna te, mi thenkhat kan kawpawn siam ten ramri lo kham palh kan hloh avangin tun tum atan chuan inziah luh lawk san a card kha siam ni lo phawt se. Lalpan a rawn hruai luh apiang chu a tha thei ang berin Lalpa puihna a lo dawn sawn kan tum a ni. Helai kan ding leh kan veiah hian mi sang tel riahna a awm a, mi sang chuang chu hahdam takin kan riak thei phawt mai a, amaherawh chu kan chak ber leh kan duh ber chu mutna tha leh eitur tui a ni lo va, A van mana chuan min chawm se, kan nun rilṭam chu min ti tlai leh rawh se tih a nih avangin Lalpa chak a rilṭam apiang te chu hemi hmunah hian in tan hmun a awm a ni tiin ṭhahnem ngai takin tun tum atan hian kan insawm nawn leh a ni. Chu ka sawi tum tak lai chu engchen nge kan neih theih dawn kan hriat lawk sa loh avangin kan neih chhun chhunah hi chuan Lalpa inpuanna chang tura Lalpana duh te A khawih kim hman lo palh ange tih kan hlo avangin a ramri khamna chin kan hriat a, zalhen takin he camping chhawng kan neih chinah hi chuan rawn kal rawh se tiin kan inngen a ni. Tuna kan neih zawh tak chiah khan ka hriat sual loh chuan Durtlang ami kum 24 mi kan pi pakhat hi upa berin ka hria a, Kohhran upa rawn lut an awm a. Tiang chuan a ruihhlo in a tih buai miah loh kohhrana upa te, kan pi te, kan pu te hmun hrang hrang atanga rawn kal khawm a ni. Mahni tul tiin kumpui ling letin kan buai a, kar khat na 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 chu Pathian thuah rawn inchiah thar ve leh ta che tiin thahnem ngai takin kan insawm a ni kha kha thuhma kan han nei lawk duh a ni. Zaninah hian thu pawimawh tak mai sawi ka tum a, ka thinlungah Lalpan min pe na hle in ka hria a. He khawtlangah hian thi lek lekin kei chu ka lum a, khatih lai khan dam duhna pakhat mah ka nei lo a ni. He khawvel nun hi ka beidawng em a, dam ka chak lo tihna a ni lo va, van khawpui thlen hi ka chak tawh tak zet a. He ka taksa hian thihna a hnai a ni tih ka inhriat khan dam thlak hlelhna ka nei lem lo va, thih ka duh a ni. Nimahsela rangva mual khawtlang mipuite thinlungah Lalpan hna a thawk a. Tichuan Covid lai pawh ni mah se in tin deuh thaw a rawn thawk chhuak a, thui tak kan lumna atangin Rangvamual khawtlang chuan min rawn la chhuak a, Pathianin tunah hian min ti dam leh ta a, hetah Pathian hnathawh hi a rawn thleng leh ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se, a ropui ka va han ti tak em. Chutiang deuh chiah chuan he Rangvamual khawtlang hi Mizoram hi eng angin nge tunah hian a inngaih, eng angin nge a dinhmun a inhmuh, enge amah suangtuahna a neih ka hre lo. Nimahsela Pathian khawngaihna avangin a thahruiin min chelh se. He khawtlanga mi tam thei ang ber hi Chatuan mai mih tawh lohna hmun Gehenna-ah an boral lohna tur atana Lalpana chhan chhuahna tur atana a hmanrua nih let ve ka va han chak tak em! Chu chu ka thinlung hian a chak tak zet a ni. Zaninah hian Pathian thu chah pawimawh tak mai ka sawi dawn a. Mi thenkhat chuan a va mimal thil ve pawh kan ti ni maithei. Ka thinlung pawh a inkhap nasa khawp mai. Bible ka en let a, kan hma mi huai kal te kha Isua avang khan chawimawina chauh an lo dawng lo va. Khaw thenkhatah chuan den hlum te an lo tum hial a ni. Eng pawh ni se zaninah hian ka huaisenna zawng zawng sawngkhawmin ka thinlunga Lalpan thu a dai sawi ka tum a. Ngaithla se tia thahnem ka ngaih tak takna te, ka hriat kher lo a thahnem ngaihpui awm tak tak ten zanin aiin a rawn inkhawm kher lo mai thei. Nimahsela khawngaih takin, khawngaih takin ka ngen duh cheu a ni. He thuchah hi an hnen min lo hruai thlen sak ve rawh u. A thlir let leh theih dan te pawh awm ka ring a. Chu chu khawngaih takin thahnem kan ngaihpui te hnenah khan Federica min tih dan mai mai chu aw ti tur tal pawn lo ngaihthlak tir hram ro tiin a hmasain Isua Krista hmingin ka han ngen duh cheu a ni. Huaisenna zawng zawng sawngkhawmin zan hinah hian Pathian thu sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu hmun khat ami chhiar ang. Exodus bungthum changa Exodus bungthum changa I pheikhawk kha hlip rawh. I dinna kha hmun thianghlim a ni. I pheikhawk kha hlip rawh. I dinna kha hmun thianghlim a ni. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se. Pathian mah malsawmna dilin tawngtai ang. Lalpa zaninah hian i thu chu tir chhuak la, i mite chu min rawn ti dam leh ta che. I thu tak chuan kan tanna bawi ata hi min chhuah zalen leh la. Thlarau Thianghlim i thu khan daih hriam tak chu kan hnenah rawn lek leh la. Kan saltanna leh min phuartute min sah chah sak leh la. Bawi ata hi min chhuah zalen mawlh ang che. Gehenna ama salte chhuah tawh ngai lo, ama mite inlam letna hun siam tawh ngai lo kutah hian kan tluk luh hma ngeiin he hruihrual i thutak chu min sah chah sak la, i ropuina chu kan hnenah min hmuh tir la, kan la mawiin i ban chu rawn phar mawlh ang che Lalpa, min tihuai thei pakhat mah kan duh lo, Isu nang chu kan zingah in ropuiin lo leng ang che. Engkimah Lalpa lawmthu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil chen kan inhlan e. Personal taka thil sawi tum ka ni chuang lo a, nimahsela hemi vengah hian Isua'n hna a thawk a, hai rual lovin Isua Kristan thil a ti mek a. Chumi chak chuan anmahni te chu ka la hmu lo a, vawiinah Vairengte lampang atang ambulance ten an rawn inphur lut tawp mai a, natna khirh tak tak tuartu te pawh helai rangva mual vengah hian rawn awm, rawn riah, rawn mut an duh a, a chhan chu thil dang vang a ni lo. Nazareth Isua a kal a, hna a thawk a, thil a ti mek a ni tih hi tumahan kan hai lo a ni. Lalpa chu fak ila rawh se. Kar hmasa Pathian i zahna a thil tih te kha a va han ropui tak em. Chuta thahnem ka ngaih em em na chu a khawtlang mipui te hi a chhur ber kan ni lovang tih ka hlau tak zet a ni. A changchah ber ni ula ka duh a, a hlawkpui ber ni ula ka duh a, a dampui tam ber ni ula ka duh tak zet a ni. Helai tlangval in hma ding hi tumah tih pian thar theihna ka nei lo a ni. Tumah tih dam theihna pawh ka nei hek lo. Mi ban ruh tliak hmeh dam dan ka thiam lo va, mi ke rap ulh siam rem sak dan ka thiam lo va, mi na reng reng khawih dam dan ka thiam lo. Nimahsela engatinge Pathianin hna a thawh thin kan tih chuan keimah tih a ni lova, Lalpan min thawhpui thin a, Lalpan min hmang thin a, keimah kal takin Pathian a inpuang thin zawk a ni. Kan sawi nawn leh teh ang, tumah ka ti dam thiam lo, ban ulh hmeh dam dan pawh ka thiam lo a, ke ruh thliak pawh ka siam rem sak thiam lo. Khawsik in a dam nan eng damdawi nge ei tur tih tak ngial pawh ka kawhhmuh thiam lo. Nimahsela engati nge mi tam takin damna an chan si? Engati nge mi tam takin piantharna an chan si kan tih chuan ka tih a ni lo va, Lalpan min thawhpui a, Lalpan min hmang a, keimah kal takin Lalpan a ram a zoh mek a ni. Keimah ti a ni lo, keimah kal takin Pathianin hna a thawk a ni. Helai rangva mual leh a chheh velah hian kan leng kual a, helaia khawtlang mipuite hi kan zavaiin zu kan khawih, ruihtheih thil kan khawih kan ti reng reng lo. A fihlim Pathian mi eng emaw zat kan awm tih hi chu kan chiang lutuk a ni. A zuar lo, a in lo. Pathian mi eng emaw zat kan awm tih hi chu kan chiang. Mi thenkhat chuan kan hmaichhanah ti hian min sawi khum sawk sawk mai a, rangva mual mi kan nih avang hian min hmu chhe lutuk a, kan khawtlang hi chuti em em kan ni lo. Kan khawtlanga helaia rawn fuan khawm tam zawk hi kan veng mi an ni reng reng lo, veng dang atanga rawn fuan khawm an ni asin tih ten hmaichhanah min sawi khum thin. Nimahsela ngawi renga ka thinlunga chhanna ka neih thin tuna ka sawi chhuah duh tak a chu. Hetiang ang hian veng dangah Pathian hi tlaiah te an pung khawm ngawt ngai lo. Hemi vengah hian punkhawmna chhan tha lo tak hi a awm chiang a ni. An zavai chuan ka ti lo, nimahsela mi tam tak hi chu kan fihlim lo chiang a ni. Chumi par tlan chuan Aizawl atang leh veng hrang hrang atangin kan veng mite ni lo, kan hip khawm a, an rawn pungkhawm mek zawk a ni. Tun hma zawng chuan mi tam tak an rawn pungkhawm a ni. Zu khawih thin piangthar pakhatin min hrilh dan chuan zu kan khawih lai zawng zawng khan ka inthiam tlat. A chhan chu tumah an fate no laiin an kah ka tulh lui ngai reng reng lo. An duhthlanna ngeiin an rawn kal alawm mawle. Chuvang chuan thiam lohna ka nei lo tiin thiam ka inchan tlat thin a ti. Nimahsela maw ka sawi duh chu damlo an dam nan hian engmah tih theih ka nei lo. Lalpan min kal tlang a, a ropuina khawvelah a rawn lang mai zawk zawk a ni. Chutiang chiah chuan maw helai rangva mual te phun chawng te leh Mizoram mipui entu duh tak te u. Pathian ni lo zawk, Setana ram mite nuna a lo zohna tur atana min thawhpuitu zawk, min hmangtu zawk hi chu awm chiang a ni. In tih chu ka ti vek lo, in thiam loh chu ka ti vek lo. Nimahsela mite nuna Setana lalram a lo zoh theihna tur atan, Setana hna a thawh theihna tur atan chhungkaw tam tak te, mi tam tak kut leh ke hi chu Setana lal ram mite nuna a zawh theihna tur atan a kal tlang chiang chauh a ni. A hmang chiang chauh a ni. Kei chu Pathianin min hmang. Tumah ka ti dam thei lo. Pathianin a ram zoh nan min hmang. Chutiang chiah chuan mite nunah Setana'n hna a thawh theih nan, mite nunah a lalram a zoh theih nan, tute chhungkua emaw, tute kut leh ke emaw hi chu Setana hi chuan a thawhpui a, a hmang chiang zawk a ni. Tu lam nge kan tan tih hi kan enfiah a ngaiin ka hria. Tu zawk hianin nge min thawhpui? Tu zawk hianin nge min hmang? Chu zawka chu ni. Tunah chuan Rangvamual Truck Terminal ah Lalpa Thlarau in Organising Committee te leh hei i zan ina ding ngei te pawh Lalpa hna a thawk a, Pathian beiseina rawn pung khawm a ni. Lalpa chu pakin awm rawh se. A hma chuan Setana zawkin he khawtlangah hian mi hman a ngah lutuk a, thawhpui theih a ngah lutuk a. Lalpa ram zauhna tur atana inpuanna beiseitu ni lo, Setana ram tizautu, mi nuna, mi chhungkua Setana ram tizau tur atana Lalpa thawhpui theih kan tam tihna hi thu dik a ni chu chu. Zep theih loh thu dik tak a ni. Kan sual bik ngawih ngawih vang chu ka ti miah lo. Ka sawi hi khawngaih min ngaihthlak tluan sak lo aw. Thinrim tur tal pawn khawngaih takin ngaithla rawh u ka tih kha. Kan sual bik ngawih ngawih vang ka ti lo. Enge kan ei ang? Enge kan in ang? Enge kan silin kan fen ang tih kan hlauhna hian kan duh loh thil pawh min tihtir thin zawk ni hian ka hria. A chiang ang tiraw? Chu chu a chhan lian tak niin ka hria. Nimahsela Bible kha en teh u, malsawmna chi hnih a awm a ni. Khawi takin ka unau duh tak te u, hre thei turin Lalpan malsawm mawlh che u se. Malsawmna hi chi hnih a awm a. Aigupta ramah sala an tan lai khan Aigupta malsawmna an dawng a, Aigupta sabel an zen ve tlat mai a ni. Nimahsela engatinge Aigupta atang khan Lalpan a hruai chhuah? Helai taka hi keimahni a nung se ka duh. A hruai chhuahna chhan chu Kanaan ram, hnute tui leh khawizu luahna ram, Aigupta ram malsawm a ni tawh lo. Pathian malsawma chu chentir a duh vang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Mi tam tak chuan Aigupta kan tih hian min hruai chhuah a, Kanaan ram min hruai lut dawn kan tih hian Kanaan ram tia kan sawi hian khitah van khawpui kan thlen hun hi kan kawk ziah Kanaan kan sawi hian. Nimahsela ka Bible kha en nawn leh teh u, Bible in Kanaan a tih kha. Kei chu vanram khilai kan thlen hun tur a sawina ber hi niin ka hre thei lo. Fim takin ngaihtuah mah a sawina ber niin ka hre thei lo. A chhan chu Kanaan an va luh khan hnam sarih nen an la indo tlat mai nei. Van kan thlen hunah tumah kan indo tawh dawn lo. Kanaan an luh khan anmahni diptu, chhuntu, hling an la nei tlat. Van kan thlen hunah tuman hling kan nei tawh dawn lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela eng Kanaan nge a sawi kan tih chuan Lalpan a tir te atang he khawvelah ama mite tana a thiam, ama mite tana a dah, Ama miten an luah tur, an chan tur, an neih tur atana a ruahman sual avanga kan hloh tawh chu Lalpa chuan sual laka ta chu min hruai chhuakin khawvelah kan ta tura a dah ngei mai chu min chan tir a, min chen tir a, min neih tir leh hi Lalpa thil tum chu a ni. Kan dam lai ngeiin he khawvela Kanaan ram, hnute tui leh khawizu luahna ram hi Isua vangin kan chen thei. Lalpa chu fakin awm rawh se. Van sawina chauh a niin ka hre lo. Lalpa ni tana hnute tui leh khawizu a tir ata a luan tir tawh. I tana a buatsaih tawh. A tirte khawvela din tir ata i tana a dah tawh. Sual avanga i hlauh tawh chu Lalpa chuan Aigupta sabel zen ngai loin ama malsawmna chu chen la, ama malsawmna hnute tui leh khawizu luahna ram chu chang la, Pathian hian a duh tak zet a ni. Nimahsela a inkarah hian thlaler kan kal tlang thin a, thlaler zinkawng kan zawh thin. Kha thlaler zinkawng an zawh lai ngei pawh khan kha Israel fa hruai chhuah te kha Aigupta sabel an ngaih ngawih ngawih thu Setana malsawmna, Setana avanga an sabel zen an ngaih thu a lau chhuah pui a. Mahse Lalpa ve thung chuan amah avanga hnute leh khawizu luahna ram an chan tur chu a thlir tir a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi pahnih tih loh chuan Thalerah an tuhlum a, Thalera piang te erawh chuan Kanaan ram chu an luh a, an chang ta a ni. Thalera piang te erawh chuan Kanaan ram chu an luh a, an chang ta a ni. Vawiin hian Ramvamual leh a chheh vela hmun chawng zawng zawng te pawh ka unau duh tak te u. Ka ngen duh na cheu chu hei hi a ni. Khawngaih takin camping ah hian rawn lut teh u. A khawtlang i a chhawr berah rawn tang teh u. Zanian ka inngaihtuah nasa, hetia ka sawi avang hian kan rilru hi a hel let daih ang em tih te thleng pawn ka chhut tho. Nimahsela, engchen nge camping kan neih dawn a hriat si lo. Kan ṭiak leh mai ang a, a chhawr berah he khawtlang hi a chang a tang lo ang tih ka hlau em a ni. Ka mutmu pawh a tui thei tawh lo. Keimahni hi kan inhmangaih lo a ni maithei. Nimahsela khawngaih takin kan tu leh kan fa tih chu i hmangaih teh ang. Keini chu nun naw naw mai mai a, hetia ka awm mai pawh hi tha alawm kan lo ti a nih pawn. Haw teh u kan tu leh fa te tan chuan chah mittui tlak leh hrehawm tawrh hi i ngam teh ang tiin a pulpit thianghlim atang hian kan inngen a ni. Heta ka sawi hma hian invengah pawn ka sawi tawh, tum thum vel lai ka sawi tawh. Tunah hian Bible ah hian a inziak a, Thlarau chan let hnih tih hian a inpe thin a, a sawi thin a ni. Pathian khawngaihna a zar a, khawvel a kal zel anga, khawvel a kal zel anga, tuna Lalpan hriak min thihna te chu hemi let hnih, let thum chang tha lai hi Mizoramah a rawn la chhuak dawn khawp mai. Amen, Lalpa si fakin awm rawh se. Frederick Lalrindika hian tluksan daih mah ila, He Lalpa hriat thihna ka dawn let hnih, let thum dawng changtu Mizorama Pathian ram a lo thlen theihna tur atana Lalpa thlarau a let hnih, a let thum thuah keng hi a rawn chhuak dawn khawp mai. Mahse chutiang chiah chuan khawvel a kal zel anga sualna pawh hi a pung zel dawn. A pung zel dawn. Upa fa te, pastor fa te pawh kan tunlai khawvelah chuan an him zo meuh tawh lo. Unau duh tak deuh tlang rawtin kan sawi teh ang aw. TV entu zawng zawng te pawh nu leh pa ruihtheih thil khawih, nu leh pa sum leh pai ringawta buai kan ni a nih chuan He kan thlarau chuan let hnih, let thum hi kan faten an rawn chang dawn a ni aw. An rawn chang dawn a nia. Hi an sawi thin a, kei pawh keimah hian a tla na khawp mai a. Nupui hi ka hmu kher angem chu ka hre lo a, mahse fa neih hi chu ka chak tawh khawp mai a. Fa neih ka chak em em tawhna chu ti hian an sawi thin. Kan thlen san ber hi Kan fate tan chuan an chhuat phah a rawn ni a, an ti. In hrethiam em? Tichuan, kan fate thlen san ber chu kan tute tan chuan an chhuat phah a rawn ni a. Kan thlen san berah zel bul an rawn tan thin, an ti nih chu. Ka theih tawpin Lalpa thawhpuiin ka awm ang a, chu ka thlen san ber atang chuan ka fapain bul a rawn tan ve leng a. A van ropui dawn em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka fapa thlen san ber atang chuan ka tupa in bul a rawn tan ve leng a. Ka thla te hian Pathian rawng an bawl zel ang. Chutiang chiah chuan tunah hian nu leh pa tam tak te u in thlarau chan let hnih khan i rawn chan dawn. A chhe lama in thlen san ber kha khata bul tanin in fa ten rah bi thar an rap ve leh dawn a nia aw. Tuna in chhungkaw boruak chhut teh, in khawtlang boruak chhut teh. Khami rah bi rawn tan a, unaute u nun an han hmang chho leh mai tur hi chu an sualna khum hi a van chhah tawh dawn tak em hi ka ti tlawk tlawk mai. Chutiang mi a lo thlen hunah chuan Pastor fate, upa fate pawh an him tawh lohna chuan in fate, in tute chuan engati nge maw kei hi rawngbawltu fa ka lo nih ve loh le? Engati nge maw ka duhthlan a ni si lo, zu zuar chhungkua ka lo pian bik le? Nangmah avang khan an la zak dawn. Nangmah avang khan i tuten la kun dawn a nia aw. I hmangaih avang khan i tuten la zak dawn a nia aw. Mahnia chhungkaw pakhat inah chaw kan ei a, kan chairman nen hian chaw kan ei a, zu khawih thin sim ta te an ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. An tupa duhawm zet mai hi tin a rawn tlan kual ve reng mai a. An chhungkaw bulah sawi tur tam tak ka hre lo, ka sawi chu tuna in hreawm ngamna hi mi tam tak rangva mualah hian phun chunga in zu an la khawih a nih pawn a nu leh pa in lo danglam ngam bikna hi in tupa hian a la chhuang ngawt ang che u. A pi leh pu te in lo danglam ngam tlatna hi in tupa hi a la lawm ngawt ang. Unaute u, keimahni kan inhmangaih lo a nih pawn kan ril a rah rawn piang tur te, kan tu te keimahni atanga rawn chhuak tur te ngaihtuahin an duhthlan a ni si lo. Pastor fa pian an chak dawn lutuk. Rawngbawltu fa a pian an chak dawn lutuk. Nangmah inhmangaih avang khan zu zuar fa, zu zuar tu a ni ringawt dawn a ni aw. Nakinah chuan a thlahtu te chhuang miah loin anchhia a la lawh let ang chu tih hi ka van hlau tak em. Bible ah hian ka nun khawih em em mai thin mi pakhat a awm. Chu chu Marka bung 15 chang 21 ah Simona Kurini khua a mi Alexandra leh Rufa pa a ni. He mi chanchin hi Bible tum nih ka chhiar chhuahna Thlarau Thianghlimin ka nun a awmzia naiin min hrilhfiah a. Bible-ah reng reng chuan mi hming an ziah reng rengin an thlahtute ropui chanchin an sawi zel. Petera tih kan sawi ngei Simona pawh Simon an ti mai lo, Simon Bar Jona, Simona Jona fapa tihna a ni. Khati zel khan maw an thlahtute chanchin an sawi zel a ni. Zebedaia fate tih angin an thlahtute hming ropui an sawi zel. Nimahsela he Simona hi chu thlahtu ropui chanchin sawi tur a nei ve lem lo a nih ka ring tlat. Nimahsela he Simona Korini khua mi hian a tih fu em em mai chu a tun hunah hian hrehawm mah se, hmuhsit awmin awm mah se, Isua kraws putpui chu a thlang a. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawrhna pawh ni se, harsatna pawh ni se, Krista kraws putpui chu thlang tlat mai nih chu. Thla tu ropui sawi tur, zia kai tur a nei ve lo a ni ngei ang. Nimahsela a thlah te zawk hi Bible in en zui turin min ti tlat mai a. Alexandra leh Rufa pa chu Rome bung 60 chang 13 ah chuan Lalpa a mithlan Rufa tiin Bible hian a chhui zui a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tununa Isua Krista kraws putpui i lo ngamna hian hrehawm deuh chuan lang mah se, harsa deuh chuan lang mah se, i thlah te zawk hi Lalpan a rawn chhui dawn. I thlah te zawk hi Lalpan mal a rawn sawm dawn. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Mosia khan Aigupta ram rosum te ai chuan Aigupta ram ropui na te ai chuan Krista an tih duh dahna chu thil ropui zawkah a ruat a, a chhuahna ram a lungkham lo. Unaute u, chung kalsanna te chuan a ti hnawk lo. Tichuan, chu Aigupta ram an chhuahsan ngam avang chuan Thlalera an tu hlum tiin a che zawngin sawi thin mah ila, kei chu ropui ka ti em em mai chu an thah te kha Kanaan ram an lut a ni. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiina tun hrehawm mitkhap kar nep te kan tawrh ngam avang hian Kan thlah te zawk hi Lalpan a chhui zui dawn. Aigupta malsawm a ni tawh lovin Kanaan malsawma chu an chen tawh dawn. Thlaler kan lo zawh ngamna hian keini avang hian kan thlah te chuan an pi leh pu te chanchin hi ropuiin an la sawi ang. Hallelujah! Chuvang chuan in tan in tap lo a ni maithei. Khawi takin in tu leh in fa te tan hian chat ngam turin Isua hming ka ngen duh cheu a ni. He thlaler zin kawng zawh ngaihna hun a awm dawn. Aigupta sabel kan ngaih hun pawh a awm dawn. Nimahsela maw kan chhuahna ram chu lungkham selang chuan kir lehna remchang nei tawh tur an ni. Nimahsela ram tha leh zual chak an lo ni. Chu hruaitu ropui Mosia te ngei pawn. Aigupta ram rosum te ai chuan Krista an tih duh dahna chu sum ropui zawkah a ruat a. An khah te chuan Kanaan ram, Lalpa thiam ram, tute tui leh khawizu luanna ram chu an khah tute avangin an chen ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rangvamual hi tunah, Phunchawng hi tunah, Mizoram hi tunah a tuar ngam a nih phawt chuan in thlah te hian tuna in tawrhna hi malsawmna an la dawnpui dawn chiang khawp mai. Chu tu chuan zaninah hian in tu leh fate tan jump ngam ang u. Kei hi ka chuap tunlai a that lohna chhuak tlat mai a, a rei deuh tawh a, nimahsela hun ka neih loh em avang leh a dam lohna pawisa in thlahrun awm a, kei aina hlir hian min bawr a, a laia kei lo khuh ve khek khek hi chu engah mai ka ngai lo leh mai zel a. Pulpit a ka din te hian hetai mi rawn hnawh fo mai. Mahse ka inpawm duh lo a, ka beng dai leh thin a, ka theih chhung ka beng dai thin a ni. Nimahsela kha ka lo beng daih ngawt kha a lo tha lo, ka lo inpawm duh lo ngawt kha a lo tha reng reng lo. A chhung lamah hian a lo inmung nasa em em mai a. Tun camping kan zawh tak chiah khan thaw leh nizanah khan thu ka sawi tluan thei ta reng reng lo mai a. Ka natna chu ka pawm ta chiah mai a, doctor chu ka chungah a rawn che thei ta a ni. Ka natna ka pawm chiah khan doctor chuan keimah hna a rawn thawk thei ta a nih chu. Tichuan thu ka sawi zawh piang hian oxygen khitah khian kan dah a. Ka hip mai zel a, tah chuan ka rawn chhuk a, tiang na miah lo angin ka sawi leh tunah chuan tukin zing atang oxygen reng reng ka hip a ngai tawh rih lo. Lalpa chu pakin awm rawh se. Ka na ka pawm ngam ta khan ka chungah doctor a che mai thei zawk a ni. Chuvang chuan he khawtlang pawh hi a dam lo a ni, a na a ni tia kan inpawm ngam a nih loh chuan mi hrisel te chuan doctor an ngai hlei nem. Mi chak lo kei ang mi bawrhsawm te hian Doctor Isua hi kan mamawh a, keini chhung hian a ni Isua mamawh, keini khawtlang hian a ni Isua mamawh. Kan nani tih kan inpawm ngam ve leh Isua chu kan chhungkua, kan khawtlanga hna a thawk ang a, a che thei ang. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuna kan nun danah hi chuan mi tam tak hi chu kan lungawi mai thei. Nimahsela tuna kan boruak let hnih, let thum hi kan fate boruak a rawn ni dawn. Khawvela changkang sualna a pung zel dawn. Maw? A khawtlang awm hian in hre chiang lutuk a, mi thenkhat hi chu kan thlarau mit, kan mit tih tel a nih avangin kan hmu thei lo pawh a ni maithei. Chuvang chuan nakinah Zuzuar fa, Zuzuar tu a nih ngawt lohna tur atan kan nani keini chhungkua hi min thawhpuitu hi Lalpa a ni tawp lo mai tih a Min ti dam theitu Isua hnenah kan tlu lut ngam a nih chuan Lalpa hian a hnena lo kal chu tumah a hnawt chhuak tawp lo vang a, a ti dam ngei ngei ang. He thla leh ram kan zawh ngamna hi kan tute chuan Lalpa malsawm ramrim an nam dawn. Aigupta malsawm a ni tawh lo, Pathian malsawma chu an chen tawh zawk ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keini tun hun laiin kan chhuah ngam a ngai a, thlaler kan zawh ngam a ngai tlat a ni. Mi thenkhat intifing tak tak thu leh hla hi inrilru tih buai tir suh u. Mizoram dam lohna hi ruihtheih thil a ni lo. He camping ah pawh hian kan politician te kan ram hruaitute lut rawh se tia rawn au rawn au te thu leh hla hi inbengah luh tir reng reng suh u. Kei chu maw ka hmuh dan chuan Mizoram hi dictator awpna hnuaia awm chu ni ta ila. Rorel tu tha lo kan neih kha mipuiin kan tuar dawn. North Korea mipui khi eng ang pawn tha mah se Kim Jong Un a. Hotu tha lo an neih tlat a, an thlak thei reng reng lo. Jong-un chhungkua, Jong-un chhungkua an lal chhung chu North Korea khi a dam ngai lo vang. Dictator-in a awpna ram a ni. Nimahsela Mizoram chu dictator-in min awpna ram kan ni ve lo. Mipuiin kan hruaitu tur kan thlang thin. Mipui tam zawk kan that lo rah kan hruaitute a rawn lang asin. Mipui hi tha ni ngat ila hruaitu tha kan thlang em em ang. Hruaitute kan kawk hi chu dik lo. Lal anga min awp behna hnuaia awm kan ni lo. I Bible kan en a, Bible ah te chuan Lal in a awp zel, Lal in a awp zel. Lal tha lo ah chuan mipuiin an tuar, Lal tha mipuiin malsawmna an dawng. Mahse keini ramah chuan kum nga an tha lo anih chuan a lehpekah mipui hian mi tha kan thlang thei lawm. Engatinge mi tha kan thlan chhuah si lo? Mipui kan that loh em avangin a rah chhia kan ei a kan tuar zawk a ni. Chuvang chuan mipuite kan dam thlawt lo. Kan dam lohna zawk rah a rawn lang niin ka hria. Chu zawk chu ni, engtin nge maw la din ngam le kan tih ngawih ngawih te pawh an thlang tling leh mai zel. A thlang tling tu chu mipui te kan ni, kan duh chu kan hnawl thei, kan duh chu kan ti tling thei. Chuvang chuan nakuma inthlan awm turah pawh hian mipuiah hian Pathian hnathawh a thleng a nih chuan Thlarau Thianghlimin mipui rilru a ti dik a nih chuan hruaitu tha tha kan thlang chhuak em em ang. Chuvang chuan kei chu hruaitu te na deuh deuhin ka kawh vak in hre ngai lo vang. Kan result a nih hi kan result. Kan result a nih hi. Mahni kan inmawhpuh duh reng reng lo mai. An chhiat viau te chuan vote tawh vote tawh miah lo ula ni mai lawm. Engati nge in vote leh si a? Chuvang chuan hruaitu kan mawhpuh hi dik lo, kan ram hi a dam lo zawk a. Kawng chi hran hranin a na. Sorkara sumdawnna kawng chi hran hranin a na. A rui thei thilah te, chhungkua sum ringawt buaipuina te, kawng hrang hranga kan ram a natna kawng khatah helai camping kal tlang hian kan ram chu Lalpa ti dam rawh tiin kan au a ni. A kawng zawng zawngah hian kan dingkim vek seng lo vang. Politics a Lalpa'n Mizoram a tihdam nana Lalpa mi hman rawn chhuak mawlh rawh se. Nimahsela he camping kal tang hian Lalpa'n mi tam tak nun a chhan mek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Chu chu ni mipui te kan dam hmasak a ngai. A rim nei leh nei lo te an tia. A rim nei lo buaipui tura Lalpa mi hman te, a rim nei buaipui tura Lalpa mi hman te. He camping ah hi chuan a duh apiang te rawn kal rawh u. Damlo te pawh rawn lut zel, ramhuai ti buai te pawh rawn lut zel, Kohhran upa Lalpa i thlarau i min siam thar leh rawh ti te pawh rawn lut zel. Mi a tam thei ang ber lo kal ula, Lalpa thlarau in khawih cheu se, kan ram chu nangmahni keimahni kal takin Lalpan ti dam leh rawh se. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka rin ai ka sawi pangai viau mai. Pu Sawi te ho an amen tlatin ka hria a. An awime president ania ka hlauh deuh hlek te zingah tel a maw. Nimahsela mak em em mai chu Samuela pakhatna bung 11 chang rukah Saula chungah chuan Pathian thlarau chu nasa takin a lo thleng a, a thin ur ta chiam mai a ti. A mak asin. Saula chungah khan Lalpa thlarau a lo thleng a, a thin ur ta chiam a nih chu. Thin urna thianghlim Pathian duh zawng hi awm sin. Temple a Isua a va luh khan temple an lo hman khaw loh tawh dan, an lo tih bawlhhlawh tawh zia a hmuh khan Isua chu a thin ur ta em em mai a nih chu. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa thlarau ngei chu ka hnenah a thleng niin ka hria. Kan ram hi kan mah kan fai tan thil pakhat ka sawi anga ka duh tawk mai ang. Ka sawi sei lutuk chuan ngaithla tura kan duh ten an ngaithla zo peih lo ang. Ka va indah tha chiang em? Min hnawt haw daih ang tih te pawh ka hlau khawp mai. Nimahsela, Lalpa zirtirte thahnem ngaia kan thusawi hi lo pawm hram rawh u. Chumi khuaah hemi khuaah hian khawngaih mi lo lawm rawh u. Lalpa ram chu lo thleng rawh se. Lalpa ram chu lo thleng rawh se. Aigupta sabel zel lo hian kan tan hnute tui leh khawi zu luanna ram hi a dah a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlaler zin kawng kan zawh ngamna hi kan tu leh fa te Lalpa malsawm ram rim an namna tur a nia aw. Tuna kan tawrhna te nakin a ropuina lo lang tur nen chuan tehkhin thamah kan ruat dawn lo. Tu mit khap kar rei lo te hi chu unau te u keimahni ka inhmangaih lo a nih pawn kan fa te kan tu te tan chuan i tap ngam ila. Tun camping awm leh turah hian helai khawtlang mipui hi a lut thahnem ngai ber rawn ni hram teh u. Tlawmah a lak theih tih ka hria. Mahse hlawh ka nei lo reng reng in khawtlang rawng kan rawn bawl hian cheng khat pawih hlawh ka nei lo. Pawisa rawn thawh ruih ruih kan ti a, kan ta tur a ni reng reng lo. Camper ho in kan ei zo zel. Kan e tam si, kan paih zel. Tui kan heh si. Chuvang chuan hlawkna pakhat mah kan nei lo. Hi lo a ruanga kan awm laiin kan nunna min chhan chhuah sak tawh a. Chatuan boralna kan liam loh nan khawngaih takin keimahni kal tlang hian Lalpan chhan chhuak ve mawlh chu rawh se. Unaute u, chu chu ka thinlung tak a ni. Kan tuar mai thei, mahse kan fate hi la lawm dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. An pa te, an nu te, an pi leh an pu te hi min la chhuang dawn khawp mai. Aigupta atanga kan chhuahna chanchin te hi ngaihnawm an la ti anga an la sawi dawn. Kan Pathian chu la chawimawi leh dawn a ni. Zanin a lo kal mi thenkhat tan thutawi in ka khar ang. He khawvel hi Lalpan a tira a siam ah en khan natna a awm lo. Pathian a zuk en pawn tha a tih khawvel in a duang a ni. Chhia a awm lo, cancer a awm lo, HIV a awm lo, ruihtheih thil in min tih buaina a awm lo, sualna reng reng in kan khawvel ah hian hmun pakhat mah a chang lo a, Pathian thianghlim in a zuk en pawn tha a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela engtik atangin nge kan khawvel hi a lo chhiat tak em em? Natna in a intin deuh thaw min zam, sualna in kil tin deuh thaw a bua khuar tak kan tih chuan a tira Lalpan kan khawvel a siam ang kha a ni ta lo tawp mai. Engtik atangin maw a lo chhiat tak em em kan tih chuan Setana khawvela a rawn luh a, he khawvel a rawn awp atang khan ani chu tichhe tur a lo kal a ni. Ru tur a lo kal a ni. Setana chuan he khawvel hi a awp a, a hliam a, a nghaisa a, a tawrh tir a, a chhungah hian kan ru mek a ni. A chhungah hian kan na mek a ni. Veng pakhatah ka kal a, pa pakhat a fa a dam theih loh avangin a ti ngai miah loh sualah a tuan phah a, zu te a in phah a ni. A chhan chu a fanu a dam theih loh avangin sualah a tuan a ni. Ka hau a ni. Engatinge a dem loh tur zawk i dem ka ti. Setanan ti khawpin khawvel a hliam a, nghaisa a tawrh tir a, sualna hrang hrang leh natna in kan khawvel a man a, chung zingah chuan i fanu pawh hi a tel a. Setana i haw hle tur zawk i nih laiin engatinge a lamah i tan ka ti ni. Ka sawi tum in hrethiam em? Chuvang chuan zaninah hian inchhungkua in dam lo te rawh. Sualna in inchhungkua bu a khual te rawh. Hei a tira Lalpan kan chenna tura a siam khawvelah a tel reng reng lo. Setanan khawvel a rawn awp atang he khawvel hi a hliam a a tawrh tir a ni. Kan thin ur a nih chuan Pathian lakah ni loin sual kan haw tur a ni. Kan thinrim a nih chuan huat tur leh dem tur dik tak Setana kan dem tur a ni. Engatinge fahrah an awm? Engatinge mi tiang hian an awm? Engatinge sawn an pian? Lalpa thiam loh a ni reng reng lo. Lalpan kan khawvel a siam chu a enpawn tha a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse sualna in bu a khuar a, a zam kual vel avangin inthenna a lo awm a, uirena a lo awm a. Chumi karah mi tam tak an piang a chhungkua a keh chhiah a. A bul leh huat tur kan zawng a nih chuan Setana kan haw hle tur a ni. Chuvang chu Zalina hian kan chhungkua leh kan nun a dam lo a nih pawn a dem loh tur Pathian kan dem a, Pathian lakah kan hel thin. Zalina hian Lalpa thlarau chi hnenah lo thleng se, sual huat thinurna chu i hnenah lo thleng rawh se. Setana vangin khawvel a liam, Setana vangin khawvel a na. Huat tur i zawng a chu Setana i huat a ngai mi. Chu thinurna thianghlim Lalpa thlarau atanga chhuak miin a nei a nih chuan a nunah diabola hmun a kian ngai lo. Kha ka mi kawm kha chuan a dem loh tur Pathian a dem tlat mai zuin pha ni. A fanu pawh sual avang a ti khawp a, a sual avang ka ti lo. Setanan khawvel a hliam avanga Setan avang a ti khawp a nat lai a lam a la tan te chu a dik lo reng reng. Chuvang chuan tuna kan natna leh kan tawrhna te hian sual min huat tir se, sual min do tir ngam se, chu thinurna thianghlim hmang chuan huaisen takin sual hnathawh hi i do tlang ang u. Bible kan en khan Lota kha Sodom leh Gomorrah khuaah khawsa ni mah se, kha mite sualna avang khan lungngai em em in kun thin mah se a do ngam lo reng reng. Enga tinge kan tih chuan Sodom mite nen khan an puanin a inzar zawm a ni. A fanu te pawn khalai Sodom leh Gomorrah khua mi pasal te an innei a, an inzar zawm thuk em em mai a, khati khawpa sualna kha lo nasa mah se Lot atan kha chuan do ngam chi a ni lo. Ka thianpa pakhat hi party ruih chelh deuh mai thin chhungkua hi an nia. An veng velah chu mite party chuan thil an tih khawm dawn pawn ka thianpa te inah lo chuan chawn ei ngai lo. Chuti khawpa party ruihchilh an ni. Nimahsela kan in hmu rawng kan bawl a kan chhuah tawh hnuah khan a phone status hi ka hmu pha a, mak em em mai chu an ruihchilh kan ti em em party kha do zawng hian Thu hi a post a post mai a, lo kawm thin tan kha chuan an ina chawi khawm thin ho political party, anmahni chhungkua nena inzawm tlat a kan hriat political party do zawngin status a update a, do zawngin a tawng a tawng ta mai a, a hnuah ka inhmuh takah chuan thianpa engati nge khati i tawng tak i tawng tak a ka ti a, a dik tak chuan maw Frederick A chhunga kan awm lai kha chuan thil dik lo pawh hmu mai la kan do thei lo, a chhungah kan awm tlat. Nimahsela kan inzawmna chhut chah a nih tawh chuan huaisen takin kan sai ngam a kan do thei tawh tih a nih chu. Chuvang chuan zanin ai unau duh tak inchhungkua natna in bu a khuar em? Sualna in bu a khuar em? Huaisen taka in chhungkua Pathian ram tana i thawh theihna tur atan sual nena i inzawmna chu tih tawp ni vek rawh se. Hallelujah! Inzarzawmna kan neih tlat chuan sual hi kan do tak tak thei lo. Kan inchhunga Pathian ram a thleng tak tak thei lo. Thawhlawm thawhin kohhranah in hmang viau mah ila. A party chhungah inzawmna kan neih tlat a, kan inzarzawm tlat chuan sual kan do tak tak thei lo. Chuvang chuan tuna sualna kan tih te, inthenna kan tih te, tuna zanian natna i rawn kalpui zawng zawng te hi Pathian atanga chhuak a ni lo a, Setana atanga chhuak a nih avangin Lalpa ṭih chu sual huat a ni a, Lalpa thlarau chu i hnenah lo thleng se, sual huat thinurna thianghlim chu pe che se. Ti tak mai hmangaih te tina tu sual avanga khawvel hliamtu Setana chu inchhungkua hmun lo kian ngai suh ang che. Khati tak mai i fate chan tirtu, khati tak mai inchhungkua ti darhtu kha a lam lo tang ngai lo la, lo inzar zawmna nei ngai lo la, In inzawmna puanin chu tih chah ni se, Lalpa lamah lo tang la. Pathian ram zauh turin Lalpan hmang che rawh se. Huaisen taka Pathian ram tana kan pen thein tur atan kan nun leh kan chhungkua sual nena inzarzawmna reng reng, a party nena kan inzawmna reng reng chu chhut chahin awm se. Ti tak mai kan chhungkua tinatu leh hliamtu chu huain thinurna thianghlim chu kan hnenah lo thleng se. Chung thinurna thianghlim min a nei tawh a nih chuan Temple a ti thianghlim thei a, sual a um darh thei a, Lalpan a thawhpui thei a ni. Zaninah hian sual nena mimal tin kan inzawmna zawng zawng chu Isua mingin tihchah ni rawh se. Pathian ram chu in hnenah lo thleng rawh se. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hmah kunin tawngtai ang. Lalpa, sual hi kan hua kan ti a, kawng tam takah kan duh lo kan ti a. Mahse kawng eng emaw ah chuan kan lo inzar zawm tho mai zel a, kan do tawk thei lo va, kan huatna hian sual a nawr tlawm tak tak thei lo thin a ni. Pakhat mah kan nunah hian inzar zawmna awm lo turin min in mi hran tir la, kan inzawmna chu min chhut chah sak ang che. Tichuan, he Aigupta sabel ei loin, Aigupta ram ro te chu thlahlel miah loin, Krista an tih duh dan chu sum ropui zawkah thlangin, Nangin khawngaih takin min hruai chhuak la, tuna kan tawrhna te nakina kan lawmna tur a ni si a. Lalpa tuar tur ringawtin khawvelah min dah lo. Kan tana i tiam ram chu thawi leh ti nuama kan awm chu min hruai thleng dawn. I malsawm ram chu kan chhungkuah rawn, i malsawm ram rim chu rawn nam tir la, i malsawmna chu kan hnenah rawn thleng rawh se. Engkimah Lalpa lawmthu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil chein kan inhlan.